Vawinia hian Zohnahthlak unaute ram pailelengah rilṭam mang anga awm te, hrehawm tinreng tuara Bangladesh atanga Mizoram run pana sahimna zawnga rawn kal te tan hian pungkhawm te leh helai hmuna awm te pawh hian tih theih kan nei tih lantir nan kan nei ang ang leh kan remchan ang ang sum leh pai te Thawhkhawm tha kan ti a, chumi tur chuan bawm kan han dawh a, nakinah remchang angin kan bawm kengtuten an la rawn kal kual ang a, chungah te pawh chuan kan phal ang tawk tawk leh kan remchan ang tawk tawk kan lo dah ve dawn nia tiin kan in ngenin kan in beisei a ni. Vawiin kan hun hman tura hi thil hun hman hun hman chak awm lem lo tak. Thil a lungchhiat zawnga ngaihtuah phei chuan lungchhiat thlak tak a ni a. Mahni sahimna zawngin mahni nunna atan mahni inhlumte tlan chhuahsanin hmun him zawk nia hriain an Jerusalem lian ngaih Mizoram panin Zofa Chittagong Hill Tract-a awm thenkhat ten Mizoram an rawn pan a. Chumi an panna kawngah chuan harsatna tinreng an tawk a, chung karah chuan ram palei lengah thing leh ngaw hmun karah ramsa hlawm tak tak leh hel pawl dangte pawh tam tak awmna karah Mizoram an rawn pan a ni. A lo thleng chhuna te pawh lehlamah chuan hnawh haw te an lo ni leh a. Helai hmunah Mizote chu tanpui ngaite in tanpui tawn thin. Sem sem dam dam, ei bil thi thi tia rilṭam mang ang kan bul hnai an awm chuan in pe mai thin. Chutianga in pei zawhna inchhawm dawl thin hnam kan ni a. Kan unaute zingah rilṭam leh Mutna tur lum tha puan sin tur pawh nei lo a ram palei lenga thi an han awm ta te hi a lungchhiat thlak tak zet a vawinia hian hrehawm kan ti a ni. Chumi avang te leh hetiang anga mang anga raltlan rawn kal mek te leh helaia hmuna awm mek te lo la kal zel tura te pawh Mihring an nihna anga an chanvo dik tak an chan theihna tur atan hian India sawrkar hian hre rawh se tih hi vawiina kan punkhawm chhan a ni. Chutiang tur chuan vawiinniah hian a party ang zawng sawi lovin a hnam pumpui angin a kohhran zawng ang pawh sawi lovin a hnam pumpui angin kan pungkhawm a ni a. Thil lawmawm tak chu vawiinniah hian sumdawng pawl ten An sumdawnna hmun te kalsanin helai hmuna pungkhawm tur hian thuchhuah an nei a, mima ten political party hrang hrang ten an hun pawimawh tak tak office hawn programme an neih te pawh thul hialin helaia hnam punkhawmna hmunah hian vawiineh hian an rawn tel niin kan hria a, kan lawm tak zet zet a ni. Vawinia kan hun hman tura chu kan sawi tawn khan khatiang kha a ni a. Bul kan tan chho mai anga a bul kan tan nan hun serh Pu Roneihthanga Finance Secretary Central yma kan sawm nghal e. Thian hnenah tawngtai ang. Lalpa kan Pathian duh tak min khawngaihtu. Vawinia tilai hmunah Zofate kan inpumkhat leh theihna tur atan te heti lai huna hun kan la hman ngai reng reng lo hun tha, hun duhawm tak mai min buatsaih sak avain lawmthu kan hrilh a che. Kan ramah hian hun engemaw chen kan luah tawh a. Hnam khat ni si, in pum khat si lo chu an ral leh thuai thin a. Amaherawh chu hnam in lungrual in pum khat te erawh chu an ding chhuak thin tih kan hria. Vawinia hian Lalpa nang kan mamawh che a, fakhla siamtu Pu Rokunga chuan ro min rel sak ang che tiin hla mawi tak a lo phuah a. Lalpa ro min rel sak kan ngai ta a ni tih a chiang hle mai. Chuvangin aw kan Pathian, hei hi kan dil ber che, kan ram kan hnam min hruaian nang chauh kan thlang a che. Lalpa vawiin ni ah hian nang chauh kan thlang che. Chhung lam leh pawn lam hmelma indona thleng mah se, hneh zel turin min pui la ro min rel sak ang che. Ro min rel sak kan ngai a ni. Vawiin ni ah hian Zofa pungkhawm te kan Pastor Sawmkhup, Tribal Baptist Church of Bangladesh kan thinlungah a hre reng. He thihna hian hnam nihna leh Mizo kan nihna te min phuar khawm se kan va duh em? He thihna hi a thlawnin kal lo se la, Lalpa, he thihna hi khawngaih takin Zofa te thinlungah nangin min phuar khawm lul ang che. Chu chu kan tawngtaina a ni. Kan ram politician ten vawinia hian hei hi lo hria se kan va duh em? Kan ram kan hnam min hruai an nang chauh kan thlang a che. Chhung lam leh pawn lam hmelma indona thleng mah se hneh zel thei tura ti theitu ram hruaitute vawinia hian Lalpa kan mamawh ta. Khawngaih takin min hruai la, he hun duam tak hi vawini Min awmpui turin kan Lalpa Isua hming nen kan rawn hlan e. Amen. Pu Roneihthanga kan lawm e. Ram chuan ri a nei mai thei. Thisen erawh chuan ri a nei lo a ni. Vawineah hian kan unaute kan thisen zawmpui. Mang ang leh hriam tuar thihna hial tawk te tan hian helai hmuna pungkhawm te hi min thlamuanpui em em ang tih hi ring ila, kan pungkhawm satliah ni lo. Min awptu India sawrkhar hnenah kan unaute awmze nei enkawl tura kan ngenna avanga pungkhawm kan ni tih kha hre reng turin kan inchah a ni. Solo, Sawmte Changte kan sawm nghal e. Mipuite kan zavaiin hnam hla kan sak chhung hian a thei thei kan kut dinglam kan awm a, kan dah teh chuan a lawmawm ngawt ang. Kan kut dinglam kan awm a. Sawmtea an lawm e. Hnam lian leh chak zawk karah hnam tlem zawk niin Chittagong Hill Tract-ah Chakma karah Bengali karah Zohnahthlak unaute tlem te an awm ve a, chung mite chu hnam tlem leh tih duh dah khawsak phungah pawh harsa te te an ni. Amaherawh chu helai hmunah hian an chhung leh khat a nu leh naute kan awm a ni tih hi vawinia kan lantir a, an thlamuanpui ngei pawh kan ring. Ṭanrual hi chakna a ni. Zofate hi tlem te pawh ni mai la, kan awm hun theuhah chak tak leh huai taka kan awm a kan tan rual phawt chuan hnam lian leh chak zawk nia ngaihte pawh hian Pathian chakna kan rin bawk chuan min hneh hauh lo vang. Chutiang tur chuan Pathian kutah kan inhnah zel hi a pawimawh a ni. Professor Lalnuntluanga, General Secretary, Central yma report pe turin an sawm ang a. China kan sawi tawh ang khan kan unaute, raltlante harsatna tawk mek te, ei leh inah harsatna an tawk, sil leh fenah harsatna an tawk, chungte tan kan tih ve theih a awm dah lawm maw tiin vawiin hian bawm kan han dawh a, a remchan dan angin nakin an la rawn keng kual ang. Chung chu kan remchan ang ang kan lo thlak ve dawn nia tiin kan insawm e. Professor Lalnuntluanga kan sawm zui nghal e. Pu Chairman leh vawiina helai hmuna lo kal khawm te Central yma hmingin duhsakna chibai ka buk cheu a ni. Mizote i hnam tlem kan nei a, tlemte kan ni chungin ramriin nasa takin min dai dan a. India ram chhungah pawh state hrang hrangah awm darin, India ram pawn lamah khawvel ram dangah te pawh chutiangin tlem te te awm darin kan han awm a ni a. Chuti mek lai chuan Mizo kan nih ti nuamtu chu hun harsa te, hun khirh kan tawh chang te a, Mizo kan nihna anga min phuar khawm thintu leh kan inhriatna te, hlimna leh lawmna kan intuah kan inhriatpui thinna te hian he Mizo hnam hnam tlem nia kan inngaih hi Hnam ngaihtuahna thui tak nei, rilru a inpumkhatna tha nei kan nihna lantirtu a lo ni thin hi a lawmawm hle a ni. Vawiinah hian Bangladesh Chittagong Hill Tract-a kan Mizo kan unaute an harsatna leh an manganna te hriatpui tura mi heti zat kan lo pungkhawm hi a lawmawm hlein ka hria a. Hei hian Mizote hi inhmangaih, inlainat, Sem sem dam dam, ei bil thi thi nunpuitu kan nihna a lantir chiang hle in ka hria. Vawiina lo kal khawm te chungah pawh hian lawmthu kan sawi a ni. Vawiinah hian he buaina chungchanga report pe tura mawhphurhna pek ka ni angin a tawi thei angin report te pawh pek tum ila an a tha awm e. Chittagong Hill Tract-ah hian tribal hnam tam tak an awm a, chung zingah chuan keini Mizo hnahthlak kan han tih hnam hrang hrang te pawh hi Chung tribal hnam zingah chuan telin heng tribal hnam hrang hrang te hian inzawmkhawmna pawl pakhat neiin hmalak hona an nei thin a. Amaherawh chu hun eng emaw ti atang khan chu inpumkhatna tha tak an lo neih thin a chu eng emaw kawng ah harsatna te tawkin a hrang ang deuha chet lak te a lo tul chho ta a. Chung an chet lakna avang chuan inpumkhatna kan neih tha tak thin a kha a chhe ta duai e kan ti lo va, amaherawh chu tute emaw hem thlak thiam tak te avangin chu inpumkhatna chu tih der thawnin vawiinah hian a lo awm mek ta a ni. Heng te ni avang hian kan unaute Bangladesh-a awm mek ten Bangladesh sipaite kut tuarin Sawlaia heuho Bangladesh sorkarin a tanpuite kut thak hnawihna niin harsatna tawkin an nunna atan an Jerusalem Mizoram a rawn tlan lo tumin mi eng emaw zat rawn lut tawh leh rawn luh tum vawiinah hian kan nei mek a ni. He buaina ina a nghawng kan unaute Mizorama rawn tlan luh dan tlangpuite hetiang hian lo report ta ila. November ni 20, 2022 khan Bangladesh atanga sahimna zawnga rawn tlan kan unaute tlai dar li leh minute 47 khan Parvatri an rawn thleng a. Tichuan November ni 21 ah sahimna zawng dang mi 274 ten. An nunna atana rawn tlanin an Jerusalem, an himna kulhpui Mizoram panin Parvathi rawn lutin chung kan unau rawn lut ho te chu India ram kan nei anga kan ramri vengtu Border Security Force ten lo la khawmin hmun chep tak hmun pakhatah khung khawm an ni a. He thu hi hriat a nih veleh yma hruaitu ten kan Chief Minister te, kan sorkar hotute hmu nghalin ruahmanna siam turin ngenna kan thlen a. Sorkarin ruahmanna siam angin heng mi 274 hmun zim taka khung khawm te hi sawti laia kan BDO staff ten lo hruai chhuakin Parvathria Mizo kan nihna anga inthleng thin, mikhual inthleng thin kan nih angin a remchan dan ang anga inthleng khawmin chutiang chuan hmun nuam zawk leh hun thawveng zawkah kan unaute tan ruahmanna an lo siam ta a ni. Tichuan November ni 24 2022 khan SDO Civil Chawngte ruahmanna angin heng kan unau sahimna zawnga rawn tlan lut te an awm dan tur sawikhawmna hun ruahman a ni a. November ni 25 ruahmanna siam a nih mek laiin sahimna zawng dang mi 21 kan ram chhunga rawn tlan lut leh a. November ni 27 ruahmanna siam a nih angin heng kan unaute an awmna tur te leh an mamawh ei leh in te an sin lum tur te an chenna hmun tur te ngaihtuahin sorkarin hma lak a ni bawk a ni. December ni 7 2022 khan sahimna zawng dang mi 15 ramri kanin Mizoram chhunga an rawn lut leh a. Tichuan December ni riatah an awmna tur ruahmanna han nei a ni a. He awmna tur atana ruahmanna neiah hian YMA chuan sahimna zawnga lo lut kan unaute hi khaw hrang hranga dah dar lovin hmun pakhatah awm khawm thei se tih kan duh dan a ni a. Tichuan kan sorkar hotute hnenah hriat tirin leng kan va lenga kan kawma kan hotute pawh chutiang chuan an ni pawn hmala kan tum dan te min hrilh bawk a. Amaherawhchu chu ti mek lai hian Deputy Commissioner kaihhruaina hnuaiah an awm dan tura ruahmanna fel tak siam a lo nei tawh si avangin December ni 12 khaw hrang hranga heng mi 274 lo lut te hi sem darh an ni ta a. Chhungkaw 10 member 46 te hi Mautlang khua dah an ni a. Chhungkaw 14 member 42 te hi Chamdur project khua dah an ni a. Chhungkaw 20 member 66 te hi Vathuampui khua dah niin Parvathria chhungkaw 29 member 149 te chu an awm zui ta nghal a ni. Mizo tena kan ram kan hnam kan pi leh pu tena thisen senga lo sar chhuah rama hi hum him a nih theihna tan te Mizo tena kan ram chu ngeia aw kan nei len theih zawk na tan te hmun khata awm khawm hi YMA duh dan vawiin thlengin a la ni reng a ni tih hi vawiina kal khawm te hma hian kan sawi duh bawk a ni. Tichuan December ni 28 phone kan dawng a. Ral tlan lo kal tur mi 600 atanga 800 inkar vel ram hnuaiah tunah hian an awm mek tih report kan dawng a. Ni 28 emaw 29 emaw Mizoram an rawn lut thei anga tih hriat tirna dawn a ni a. Amaherawhchu chu heng kan unau an nunna atana rawn tlan an sahimna atana rawn tlan mi 600 chuang dawn lai hi ramria ramri vengtu ten India ram rawn lut tawh pawh nawr let lehin chutiang harsatna chu kan unaute hian an lo tawk ta a ni. Dinhmun khawngaih thlak tak leh dinhmun lainat awm taka ding ei tur mumal pawh nei lo, sin lum tur pawh nei lo, tar chak lo, naupang chak lo, hmeichhe chak lo zawk te chutiang a nawr kir an nih chu YMA na hriatin na a ti a. Hmalak dan tur kawng hrang hrang te ruahmanna te neiin thu neitute hnenah pawh he harsatna hi thlen a ni bawk a ni. Tichuan January ni lia heng ni December ni 28 an nawr let te zinga mi Pastor Pastor Som Kupa Bangladesh Baptist Bangladesh Tribal Baptist Church ami an pastor pension tawh chu ril tram awangin a thi a ni. A dinhmun khawngaih thlak awm zia leh lainat awm zia chu kan hre awm e. Vawiinah hian Mizoram chhungah kan Mizo pui ei tur nei lo te kan bulah hian ril tram a thih kan phal lo a ni tih kan hre tlang awm e. Chuti mek laiin ei tur nei lova thi sahimna zawnga rawn kal te zinga mi a awm hi a vanduai thlak kan ti a. Yma chuan a pawi kan ti a, kan lung a tichhia kan sun tak zet zet a ni. Tichuan he thu kan hriat hian chawhnu dar thumah Central Executive Committee hmanhmawh koh a nei a. Central Executive Committee hmanhmawh koh chuan kan unaute eng dinhmunah pawh ding sela tanpui an ngaihna lai zawna tanpui thei tura inruahman turin Central Executive Committee inruahman a siamin Aizawl khawpui chhunga branch hrang hrang hruaitute inrinni zan January ni sarih zan khan kokhawm a nei a, vawiin kan hun hman turte inhrilh hriatna leh hmalak dan turte sawi ho a nei a. In chuti mek laiin District pariata Sub Headquarters yma hruaitute he hun kan hman ruala hun min hmanpui tur a ngenna pek an ni bawk a. Vawiina hun kan hman mek lai hian Sub Headquarters yma pariat kan neihna Lungleiah te, Champhaiah te, Kolasipah te, Mamitah te, Serchhipah te, Khawzawlah te, Hnahthialah te, Saitualah te kan hun hman ang mek hian kan unaute harsatna tawh tawrhpuina leh hriatpuina thutkhawma hi ruahman a ni bawk a ni. Tichuan, Raltlan lo lut, chutianga dan lo lut turte dan leh Mizoram chhung ngei pawh rawn thleng tawh ten nawr let an nih lehnaah hian nunna hial chan an awm takah hian hmai phih faina tur ni awm takin tute emawni chuan raltlan te tana thil tha an tihna thlalak ni awm tak te vawiinah hian social media nasa taka vawrh darh in a awm mek a ni. A nihna takah chuan kan unau India ram rawn lut tawh. Khawvel pawhina mihring mihrinna khawngaihna an lantir thin. An hmelmah te ngei ngei pawh ni sela an nunna tur atana tlan te lo hum thintu khawvel ram dang kan nih laiin kan Mizo pui te erawh chuan chu dinhmuna chu luah zo lovin harsa taka an rawn tlan chhiatna, kawng ral chi taka an rawn tlan chhiatna, an Jerusalem an rawn luh tawh hnuah pawh nawr tir an nih hi a lungchhiat thlak kan ti a ni. Tichuan, heng kan unau sahimna zawnga rawn tlan te tana hmalakna hrang hrang hetiang hian an tarlang ta ila. Mizoram sorkarin tanpuina DMNR Department kaltlangin cheng nuai 30 singli 2000 tunah hian ral tlan te tanpuina atan Lawngtlai District District Deputy Commissioner kaltlangin tanpuina sum pek a nei a. Tin, hei bakah hian an damdawi an mamawh ten inenkawlna turin Sawlaia Chief Medical Officer kaltlangin damdawi ruahman sak an nei a. Tin, District thuneituten Food Civil Supply and Consumer Affairs tanpuina in an ei leh in tura te ruahman mek a ni bawk a ni. Yma-ina hma kan lo lak tawh dan te Central YMA-in Sub Headquarters YMA Lunglei kaltlangin tanpuina an mamawh zualpui leina tur sum hmasa tan cheng singa kan pe phei a. Tin, sahimna zawnga lo lut te an lo luh ni hmasa ber atangin Chawngte Group leh Tuichawng Group-a kan YMA ten an phak ang tawk tawka tanpuina hna lo thawkin sum leh pai te tin an neih thil dang dang tein tanpuina hna an lo thawk tawh bawk a ni. In December ni 24 Christmas urlawk ni khan heng ral tlan te hian ei rawng bawlna tur bungbel te sil sil lum tur puan an neih loh thu te YMA-in kan lo hria a. Chuta tan chuan cheng singa mamawh hmasa tan leina turin pek a ni bawk a ni. In January ninga 2023a Central Executive Committee thukhawm chuan heng kan unau mahni sahimna zawnga rawn tlan te tlawh chhuah turin ruahmanna a siam a. January chawlhkar hnihna tlawh chhuah tuma hi program dang a tam awangin January chawlhkar thumna heng kan unau te tlawh chhuak tur hian kan inruahman a ni. Tin, heng kan unau te kan tlawh chhuah pah hian an mamawh leh tul a hman atan Central YMA in cheng nuai hnih pek turin ruahmanna a siam bawk a. Tin, January ni sarih inrinni zana Aizawl khawpui chhunga branch hruaitute kalkhawmin heng kan unau te mamawh an mamawh puhrukna atan vawiina kalkhawm te hnen atang hian bawm dawh ni se tiangin vawiinah pawh tiang khan bawm kan han dawh a ni. Vawiinah hian lawmawm kan ti em em chu namin lungrual kan nihna a takin a rawn lang a. Hun harsa kan tawh hian Mizo te min tipum khat a. Political party a kan nihna te kohhrana kan nihna te dah thain Mizo kan nihna kan lungawi zia kan lan tir tlang a. Political party hrang hrang te pawhin an ni pawimawh an party office hawn ni te pawh vawiin thulin hei punkhawmna hian kan lo kalkhawm thei hi lawm thu kan sawi a ni. Tin, kan Mizo hnahthlak kan unau dangte, Manipur lama kan Mizo hnahthlak kan unaute pawhin he kan hmalakna hian min thlawp zia lantirna atan thuchhuah an rawn nei te pawh hi Mizo nih tinuamtu leh kan inpumkhatna lantirtu a nih hi kan lawm tak zet zet a ni. Mizoram rawn luh tum kan unaute hi thi leh dam kar a leng an ni a, an nunna atan rawn tlan an ni a, ramria rawn lut tawh te pawh nawr kir an nih hi yma chuan mihringte dikna chanvo rah behna kan ngai a, mihring mihrin nan chanvo an hmuh ngei ngei theihna turin yma chuan theihtawpa hmalak zel a tum a. He hmalakna hma min lakpui turin Mizo mipuite vawiinah hian thahnem ngai takin kan insawm a ni. Yma vul zel sela, Mizo hnam ropui zel rawh se, ka lawm e. Vawiinah kha report ngaihnawm tak leh report chiangkuang tak mai Central yma General Secretary hnen atangin kan ngaithla a, kan kalkhawm chhan te pawh kan chiang leh zual awm e. Bawm kan han dawh kha tikhan a rawn kal zel a, khami bawm bakah khan hei Pamra General Headquarters atangin cheng sing thum, Raltlan te tanpui nan an rawn theh lut a, tin Mizo Street Style Level tia cheng 10,000 leh 120 an rawn theh lut bawk a. Pu Siku te chhungkua hian cheng 2,000 leh 4,000 an rawn chhung lut bawk a ni. A lawm nan kut in veng teh ang. Pastor Sawmkhup sunna an lo hmang anga Professor Malsawmliana, Central yma Assistant Secretary hun hmang turin kan han sawm e. Chibai ule, vawiinah hian Bangladesh atanga kan unau sahimna zawnga rawn lut te zingah Pastor Sawmkhupa chuan nunna a lo chan ta a, vawiinah hian a sunna hun hman a lo ngai ta mai hi a pawi kan tiin a lungchhiat thlak tak zet a ni. A chanchin tawi ka sawi anga chumi zawhah chuan ngawi rengin a sun nan kan ding anga chumi zawh chuan tawngtaina hun ka hmang dawn nia. Pastor Sawmkhupa hi Pu Zalei Kual leh Pi Ngun Sim te fapa niin kum 1942 khan a piang a, unau pasarih an ni a, Bangladesh-a Chittagong Hill Tracts-a Chheihkhiang khuaah an cheng a ni. Fa panga an nei a, ten amah hi zirna lamah matric a ni a, kum 1987 atanga 1995 thleng khan Bangladesh Bawm Tribal Baptist Church-ah pastor hna a thawk a, 1997 chhoah khan pastor rawngbawlna atanga a chawlh hnuah Kohhran tan leh khawtlang tan thahnem ngai takin hna a thawk thin a. Ten amah hi zir sang lo mah sela mithiam leh vantlang ina hruaitu ena an en a ni a. Burma ram Kangtalang khua Khiau leh Khaileng Khumi hnamah AOB te zirtirin Kristian sakhua hi thehdarhna kawngah nasa takin hma a la a. Ten thu leh hla ah tuia hla pawh engemaw zat a phuah a ni. Pastor Sawmkhupa chanchin hnununga lungchhiat thlak tak leh ngaihnawm tak chu tun tuma Mizorama sahimna zawnga an rawn luh dawn hian ka ro hlu ber tiin Bible hrilhfiahna bu engemaw zat chu a rawn phur tel a, a chhungten hei chu phur tel a ngai lo ve, Mizoramah pawh a awm ang an tih pawhin Heng Bible hrilhfiahna te hi ka rohlu ber an ni a, ka kalna apiangah ka phur ang a, ka thihnaah pawh ka thihpui zel ang tiin a rawn phur tel a, chu Bible hrilhfiahna a rohlu ber chu a thihpui tha a ni. Amah hi ram leh hnam veimi leh khawtlang thatna tana beimi a ni a, khua leh tui in harsatna an tawh chuan roreltu hmaah mipui aiawhin huaisen takin a ding thin a ni. Kum 1987-a Bangladesh-a bawm hnam puanzar tundin a nih khan Chheikhiang khuaah Bawm Social Council Bangladesh hnam puanzar tungtu a ni. Ten a hun hnunung lamah chuan a thih dan kan hria a. Harsatna tawka nek chepna leh rahbehna leh tihduhna tuara Mizorama sahimna zawnga an rawn kalin ni hnih ni thum ramhnuaiah ei tur pawh nei lovin an rawn kal a nih kha. Mizorama rawn lutin khua an luh pawh phal loin um let an ni a, an um letna kawngah ei tur pawh nei lovin rilṭamin an awm a. Chutiang a nih avang chuan January nili 2023 nilai zan Dariatah khan a nunna in tuar loin a lo boral ta a ni. A ruang hi a chhungte awmna khawmawi Lunglei District-ah phum tura ruahman a nih rualin remchang zawkna avangin Bangladesh lama Salopi khuaah vui a lo ni ta a ni. Chutiang mi chu vawiina kan sun mek hi a ni. Tunah kan zavaiin ngawi rengin a sun nan i lo ding ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu vawiinah hian Mizo hnam ropui taka min din chhuah avangin lawmthu kan hrilh a che. Kan unau Bangladesh-a Zohnahthlak awmte harsatna na men lo tawkin tunah hian an awm mek tih kan hria a, sahimna zawngin India ram Mizoram te an rawn pan a ni. Lalpa chutianga harsatna an tawh avang chuan he hnam hi kan rum a, Lalpa harsatna tawk te kan tuarpui em em a ni. Lalpa kan Pathian, India ramah Mizoram-an unaute zingah sahumna zawngin an rawn kal a, chungah chuan lo dawngsawngtu pawh awm lo leh ei leh in petu mumal pawh nei lo khawpin um let an nih hi a lungchhiat thlak kan ti a, Lalpa an chanchin kan hriatin vawiinah hian kan rum a ni. Chung zingah chuan nangma rawngbawltu hnam pasal tha Pastor Sawmkhupa, hun puma nangma rawngbawltu leh Mizo fate tana hnam hmangaitu chu rilṭam avangin a nunna in tuar loin a lo boral san, a lo boral ta a ni. Lalpa, Pastor Sawmkhupa chanchin kan hriatin kan rilru a na a, a lungchhiat thlak kan ti a ni. Lalpa, tun hunah hian a kalsan tak a chhungte, a unaute zawng zawng te an tan i thlamuanna kan rawn dil sak a, nangin awmpui la, nangin kaihruai zel ang che. Lalpa, an ni ang bawka harsatna tawk kan unaute, tunah hian ramhnuaiah te ei leh in tur nei lo leh awmna tur mumal pawh nei loin an awm mek a ni tih kan hria e. Lalpa, chung zawng zawng tan chuan kan rawn dil a. Lalpa, ka Pathian vawiinah hian chung ho tan chuan thlamuang taka an awm theihna tur hmun him leh ei tur tha awmna tur nangin i buatsaih sak ang tih kan ring a, i hnenah kan rawn dil a ni. Lalpa kan Pathian vawiinah hian Pastor Sawmkupa thihna hian khawvel hmun hrang hranga Mizo hnahthlak awm te Lalpa kan in unauna leh kan in pumkhatna a nih zel theihna turin he thihna hi Lalpa rah tha rawn chhuah tir la, chinung angin Lalpa rawngin rawn tuang che. Lalpa nga Pathian tununah hian helai hmunah mai ni lo Mizoram hmun hrang hrangah Mizo faten hetiang hun hi kan buatsaih a, tunah hian kan kalkhawm mek a ni. He hun kan buatsaih hi Lalpa nangin Mizo hnam tan mal min sawmsak ang che. Chung zawng zawng chu Fapa Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Professor Malsawm Liana an lawm e. Zaipawl, Central yma Zaipawl, Mizoram tan tih hla sa turin kan sawm zui nghal a, an in buatsaih thei chuan hemi stage hmaah hian han ding nghal mai sela tha nge. Central yma Zaipawl te thiam tak maia in hlasak kan lawm e. Mittui karah, ṭahna leh mittui karah, hrehawm karah kan inhmangaihna kan lantir zel a. Mimal anga kan remchan ang ang kan thawh karah pawl ang te sum leh pai ṭanpuina a rawn lut zel a. MHEP General Headquarters aṭangin cheng sing khat, US Chin Tube aṭangin cheng sing thum, mnf General Headquarters aṭangin cheng nuai khat chutiang chuan sum leh pai a rawn lut zel a ni. A lawm nan kut inpeng leh teh ang. Vawinia kan hun hman hi Central YMA-na kan buatsaih a ni na chungin NGO-a kan thawhpui MHEP te, MZP te, MSU te, chutiang zelin MUP te pawh vawiinniah hian mahni remchan angin an rawn tel zel a, an chungah lawmthu kan sawi tak zet zet a ni. Tunah chuan thusawi pakhatna kan lo ngaithla dawn anga Pu R Lalngheta, President, Central yma kan sawm nghal e. Pu Chairman leh Vawinia Mizo mipui lo kal khawm zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk a che u. Kan ngaithla teuh tawh a, sawi thui vak tur a awm tawh lo a ka ngai a, kan awmna hmun te thenkhat nasa hle mai a, amaherawhchu tlema zawng kan sawi leh duh sawi leh duh ka nei a. Vawinia hian kan unau kan sawi ang khan mang ang thlabar a lo kal te, an mang ang au ri hrep ha chin nih chu a hrehawm khawp mai. Tuna Pastor Sawmkhupa te thih dawn zan pawha min rawn phone tu te, Sawlai ramri depa kan unau awm te, kan yma hruaitu te ngei pawh, Patling phone ah pawh tawng hlei thei lo khawpin tap chungin ka pu engtin nge ni ang hei kan unau te hi changel leh kawr thin deng ringawt ringin an rawn cham rei tawh a, chuti chung chuan BSF ho in min nawr kir sak dawn keinin kan chhan ngam lo chawpe tura kan kal leh min man bawk si an ti a, chutiang aw rawl han hriat chuan. Hnuk a ulh lo thei lo a ni. Chuan vawiinniah hian keini Mizoram khawpui bera awm Mizo mipuite hian enge kan tih ve dawn tih hi a thara kan ngaihtuah ngai. Helai hmuna inhrosa mai lo hian a taka kan chet chhuah ngai tawh a ni. Vawiinniah kan ram hruaitute a tuatte pawh ka ti duh. Vawiinniah hian in thathawh tawhna a ropui ka ti. Amaherawh chu beisei cheu kal a nei. Opposition party atanga mla in ni emaw, ruling in ni emaw, kan ram leh hnam aiawh ding in ni. Sawlaiah kan hnam puite kan unaute mang angin an awm. In office nuam tak aiin parva thleng hram teuh khaw takin ka ti duh a ni. Vawikhat tal chu kan mla rual te hian va tlawh teh u. Keini yma pawh motor zawng chawpin kan kal dawn. Chuvang chuan ho ui tang rual ang u tihna a ni. Vawinia hian kan sorkar, kan Chief Minister te pawh kan ama theih tawp an chhuah. Nimahse Central sorkar a ngeng lui tlat a, chumi ngeng lui tlat chu tur chuan ho u Lalnu West Theri kha dan lovin a hnam chhan nan Lal hmaah a ding a ni. Vawinia hian dan hrul hretah pawh kan hnampuite ramhnuai a vakvaite chhan nan hian ho u i pen chhuak veng u hmiang tiin ka sawm duh cheu a ni. Vawinia hian kan hruaituten hetiang hun an rawn rawt chhuak hi a lawmawm ka ti a, an phak tawkin zalenna an sual a, tichuan an lo vakvai a. Thlamuanna zawngin Mizoram an inpui an rawn pan a, Mizoram an inpui an rawn pan ta kawng a, a BSF te mai ni lova BSF te dan kir tura lo hek thin tute pawh hi kan hria cheu a ni vawinia hian insim loh chuan Mizo mipuite kan rawn che phei ang tih hi ka ring tlat. Mizoram lama kan unaute, kan yma te, kan YLA te a luh ruk theih dan zawng zawng hmangin han pui deuh kan tiin An pui thei tawh lo. Luhruhna zawng zawngah BSF te an awm fai vek tawh. Chuvangin lut rawh se tih ngawt theih ni tawh lo. Engti zawng pawh an luh dan hi kan ngaihtuah pawh ngai tawh. An awmna atangin Mizoram rawn pan tur hian kar khat te ngai a ni. Heng vawinia kan unau vak vai te hi Mizoram in a zalenna kan sual laia kan unau te, kan mnf rammu te ei leh in lo petu, lo tuam hlawmtu te an ni tih hi ka sawi duh bawk a ni. Chuvangin vawinia hian ngaihtuahna thar nen ho u, kan ram leh hnam tan nan chhan nan hian i tang ang u tiin ka sawi duh a. Tin, India sorkar pawh vawinia hian ka ngen duh. BSF te chakna hmanga kan unaute hetia dang zel lo hian khawngaih taka he kan unaute zalen tak leh thlamuang taka an awm theihna tur hian rawn chhuah rawh se, rawn dah zalen rawh se tiin ka sawm duh a ni. Chu mai ni lovin nimin maiah te pawh raltlan he ram chhunga awm tawh te pawh an in leh lo te lep se in ram buai ang maiin kan BSF ten an in leh lo te an dap sak a, eng nge an dap chhan tia kan zawh pawhin ralthuam rawn keng lut in kan hria an ti. An sin lum tur pawh keng thei lo hian ralthuam kan unau te hian an keng lovang tih kei chu ka ring tlat a ni. Chuvangin vawinia hian India sorkar te hian a ngaihtuahna a rilru thlak se tih ka sawm ka sawi duh. Kan sawi ang khan kan Chief Minister te, kan MP te pawhin theih tawp an chhuah ni mahse a la tawk lo. Hei aia nasa tan kan lak tlan a ngai. Chutiang chuan khawchhak lama kan unau ral tlan te pawh vawinia hian an mamawh thawmhnaw leh damdawi te pawh kan Assam Rifle te nge ni lo man sak zel tu te pawh an la awm a ni tih te kan hria a, a pawi tak zet. He Mizoram Mizo fatena kan Jerusalem-ah hian lo haw khawm sela duat takin kan lo enkawl ang tih hi vawinia hian Mizo mipuiten ngaihtuahna thar kan lo enkawl tawh angin hmang tha hmang tha lei la thain ka hria a. Chuvang chuan vawinia hian hetianga kan unau lo kal mek te lo dang kir zeltu Pastor Sawmkhupa te kha a hrechiang te sawi danah chuan report min rawn pek danah chuan A kal thei lo chung chung an nawr kal dawt dawt a an ti, an nuk dawr dawr a an ti, a lainat awm a ni tiru. Mihring dikna leh chanvo, mihring tena kan chanvo pawh chang thei lo a, kal thei lo chung chung pawh a min nawr let sak tute hi vawinia chuan kan rilru an ti na a, Mizo mipuiten kan hnim a ni tih hi ka sawi duh a ni. Tichuan vawinia hian kan KNF unaute pawh theihtawp an chhuah a chutih rualin, Kan unaute, an unaute tawrhna zalenna an sual a ni chu tih piah lamah chuan an unaute tawrhna hre rengin Bangladesh sorkar te nen pawh ngaihtuahna thar hmanga inbe tur tein kan sawm duh bawk a ni. Tichuan a tawp berah chuan he kan ram leh hnam chhanna atana ke pen chhuak a lo vawinia ni sensa hnuaia lo kal zawng zawng te tin party a bik takin mnf General Headquarter te Congress Bhavan te vawiin hawn ni a ni tih kan hria a, he hnam thil a nih avanga in programme in thul a helai hmuna in lo kal te hi kan lawm a, Central yma in lawm thu kan sawi duh a, tin kan NGO pui te MHP a kan hruaitu te thil pek mai bakah nangmahni rawn pek chhuak a, tin kan branch te nakinah an la sawi dawn tho nain vawiin kan sawi duh a, tin Pastor Sawmkhupa chhungte pawhin awm tih kan hria a. Vawinia hian kan unaute chet chhuahna tanpui tur hian a thei ang angin che chhuak ila, a raltlan sa tawh te pawh an awm hmuna an hman tur chim tak ngial pawh an nei lo a, hreipui te pawh an inhawh tawn mek a ni. Chutianga awm mek te dinhmunah chuan kan ding mek. Tin a tawp berah chuan India sorkar hnena ka ngen duh chu, Hmana Amit Shah kan Home Union Home Minister lo kal khan Mizo Battalion BSF din min tiam a. Hnam dang te ni lo a Mizo ngei hmangaih te ramria duty ve theih nan Mizo Battalion hi min din sak maw rawh se tiin ka sawm duh bawk a ni e, ka lawm e. A lawmawm e, kha Central YMA President hnen atanga kan thu ngaihthlak te kha a taka bawhzui ngai chi te pawh kha a remchan dan angin bawhzui zel turin kan inbeisei a ni. Mizo hnam danah hian kan hriat reng sa chu mangang tlanchhia, hlauhlawpa tlanchhia, sahimna zawnga miin a tlan lut tawh chu a nu in um zui ngai lo va, an tlan luhna ten an lo chhawmdawl thin. Mizo suit pui rawn vuantu te hi kan Zo hnahthlak unau te an ni. Keini lo chu tumah chhanhim tur leh chhawmdawl tur an awm lo. Chutiang chuan kan suit pui vuantu te hi kan thlahthlam thiang lo a ni tih kha vawiinah hian kan hre thar dawn nia. Printing and Stationery Department Establishment Section atangin cheng sangkhat tanpuina kan dawng leh a ni. Office khar kan han tih pawh khan party hrang hrang ah khan mnf te, Congress te, zpm te pawh khan office vawiinah hian an hawn kha an thulh vek a ni. Solo, Tlangval Vanlal Sailova, Zoram Tang Fan Fan tih kha kan sawm zui nghal e. Mizo mipuite hi hnamah kan chiang a, kan inchhan tlang a. A hma khan Sashank issue-ah khan tilai hian kan pungkhawm tawh bawk a, tah khan nasa takin thawm kan chhuah a. Central sorkarin kan rilru put hmang a hria, kan au hla min pawmpui a ni. Vawiinah hian kan unau Bangladesh lam atanga rawn lut ten harsatna lian tak an tawk a. Mizo in chhungah hian tu pawh an luhin rilṭamin tumah an thi ngai lo. Amaherawhchu tunah hian kan Pastor duam tak humhimna zawnga tlanna lama rilṭama a thi hi a mimal takin a lungchhiat thlak a, a rilru nat thlak a, kan tuar a ni. Kan ram rawn pana rilṭama a thi hi thawnthu ngaihnawm a ni lo chiang a ni. Chuvang chuan vawiina kan thawm hian kan duh hi sorkar laipuiin a pawm ngei theih nan indinpui satliah ni lovin a taka che chhunzawm vek turin Mizo mipui zawng zawng te ka ngen cheu ni. Chuvang chuan he hmuna kan inlan piah lamah hian an hnenah thlamuanna a thlen theih nan inlan zui zel turin Mizo mipuite ka chah duh cheu a, mimal takin kan vaiin ram leh hnam hmangaihtute kan ni a. Tun hunah hian kan hnam history-ah, kan thawnthu-ah Lalsutpui vuan a tlan lut humhim loh an awm ngai lo a. Tunah hian an Jerusalem sutpui satliah ni lovin an Jerusalem rawn pan an rawn tlanna lamah rilṭama thi khawpa lo dang bettu BSF te hi kan dem a ni. Kan ti tak tak a, he thihna thleng avang leh he innamnulna thleng avang hian Mizo mipuite hian engpawh thleng se kan huam tih hi hria sela. Vawiina rawn kal te hi kan ti tak tawk a ni tih hi hre bawk rawh se. Mizoramin eng pawh tawk ila kan tih fan fanna hi kawng laklawh a tawp dawn lo a, a tawp thleng kan luhpui dawn a ni. Zoram tang fan fan tih kan sa ang e. Monitor ah music aw ring deuh hlekin. Dawn chiangin a mak ngei e. Kan Zoram nun zia reng hi aw Kan pi leh pu kan thlah tu te rawn bu ve in rawn hre ve se. Ka lawm e. Nektu hrang hrang karah Zoram mipuite kan tang fan fan zel ang. Tlangval Vanlalsailova kan lawm e. Thusawi pahnihna Pu Lalnunmawia Pautu, President mzp kan sawm ang a. Chumi hmain tanpuina lo lut zel kan puang leh lo thei lo. Mima atangin cheng singkhat lo lut leh bawk a ni. Pu Lalnunmawia Pautu kan sawm zui e. Hmasain Pu Chairman leh Central yma President Pu Lalveta leh thawhpuite, tin CEC member te, tin ram leh hnam tana ka thawhpui MSU chhungkua te, NGO a ka thawhpui MHEP leh MUP te, tin vawinia nisa sen hnuaia kan unaute tawrhpuina rilru taka kan tawrhpuina leh kan hmangaihna lantir tura lo kal khawm zawng zawng te a hmasain Mizo zirlai zawng zawng aiawhin zahna chibai ka buk duh chau a ni. Hmasa berah chuan vawinia hian Central sorkar chiah kan au ei tur a ni lo va, BSF hotute chauh kan au ei tur a ni lo va, Mizoram sorkar chiah kan au ei tur a ni lo va, kan sawi tak pathum te kha kan au ei vek tur a ni. Chu chu kan rilruah pawh awm a ngai a ni. Ka rilrua lo awm hmasa bera chu November ni 22 Central yma Office a kan meeting a, NGO ang te leh pawl ina sorkar laka kan ngenna Mizoram sorkar kan hotu thenkhat te hi chutilai kan unaute harsatna vena a hmuna kal chilh a, Chumi hla chuan kan unaute rawn tlan lut tura hi lak luh dan ngaihtuah ni rawh se tia kan rawn taka vawi ni thleng hian an la hlawhtling lo a, hei pawi ka ti a ni. Chuvang chuan Central sorkar kan au ei rualin Mizoram sorkar pawh kan au ei a ngai a ni. A dawt lehah chuan Mizote hi hnam huaisen kan ni a, a tul a hunah British sorkar do a, a tul a hunah vai sipei do ngam kan ni. Lalnu ropui lian i thlah te kan ni a, pasal tha huaisen tai te sena leh khuang chera thlah te kan ni. Chung thlah te kal zel chu kan ni avang chuan vawinia hian kan unaute harsatna leh buaina te manganna te hi thu mai ni loa a taka kan chantir a ngai a. Mizote hi mikhual hnar ngai lo hnam kan ni a, khual khual te chunga that chhuah hnam kan ni. Chuvang chuan vawinia kan khual tha Chittagong Hill te ka rawn luh tum kan unaute lo dangtu leh harsatna lo siamtu Border Security Force leh India sorkar, Central sorkar hi Mizo thalaite leh Mizo mipui hian kan dem tur dik tak te an ni. Chuvang chuan tun huna thihna leh harsatna thlen mek chhana pawh hi tu dang ni lovin Chakma takam te vang a ni. Chakma ten kan unaute rawn luhna tur a kawlhet kan ngaihtuah laiin Chakma in Border Security Force te hnenah an hek avangin an rawn lut thei lo va, chu chuan chhiatna rapthlak tak a thlen pha a, vawinia pawh kan pun khawm pha a ni. Chuvang chuan Mizo hnam tana hling ni ta chu kan pawisawi ta ber chu Chakma te an ni. Harsatna kan Bangladesh unau Chittagong Hill teka rawn luh tum kan unaute kawng tihpin saktu chu sawng lai Mizo tana hling chakma te saw an ni. Chuvang chuan dem tur dik tak kan dem a, au ei tur dik tak kan au ei hi a ngai a ni. A dawt leh ah chuan kum 1027 Bangladesh sorkarin Kaptai Dam a khuah khan, Khami chunga Chakma khaw eng emaw zat kha Bangladesh sorkar tui khuah kha ta chim a, Chakma Chakma mipui mi sang tel kha Zofate Jerusalem Zo Mizoramah an rawn tlan lut a. Khang kha pakhat te pawh hi Border Security Force leh India sorkarin a push back lo laia kan unau kan thisawm zawmpui te ngei a push back hi hriatthiam a har a ni. Chuvang chuan engtik lai mah hian BSF te leh Central sorkarin a tak takah chuan min tan ngai lo a ni. Kum sangkha zakua 96 ah Chakma nasa takin an rawn pung a, Mizo zirlai pawl MZP a kan hruaitu kal ta ten Chakma hearing nei turin Khawzawi Suri an pan a. Chumi tuma Chakma hearing an neih dawnah Border Security Force, BSF, hotu ten MZP hruaitu 22 zet chu damdawiin a luh ngai leh an ruh tliak hial khawpin Chakma thlavang an hauh avangin MZP hruaitute eng emaw zat an ngaihsa a ni. Hei Mizo mipuite leh thalaite hian kan theihnghilh tur a ni lova, tun hunah pawh hian Central Sorkar leh BSF hotute hian Kan unau chite kawng hil ṭek aṭanga rawn kal te an dang reng a nih chuan Mizo ṭhalaiten a theih dan dana lak luh dan hi kan ngaihtuah a, a ṭul a nih chuan BSF pawh hmasawn turin ṭhalai te kan inpeih a ngai ni. Ṭawng mai ni lo, thu mai ni lo, a ke kan pen a ngai ni. A tawpna berah chuan ni 20 leh ni 17 December aṭanga ni 22 chhung khan Mizo zirlai pawl MZP chuanin kan unaute raltlan tuna an camp awmna hmun hmun engemaw zata ṭanpuina pei kan va kal a, an harsatna tawh zawng zawng te kan hmu a, kan mitin kan hria a, ṭanpuina pawh kan sem a ni. Kan thei ang tawkin kan va tuam hlawm ve a ni. Tun hunah hian heti lai hmunah kan pungkhawm a, kan tawng pawr a, social media kan pawr ang ngawt ni lovin a takah a hmunah a zenna hmun tura thalai te hian kan zen a, kan politician te pawna tawngka mai ni lovin kan sorkar pawn thu leh hla chauh ni lovin a hmunah a takah kan unaute chhan chhuak tur leh Mizoram chhung an Jerusalem an rawn luhna ngei theihna tur hian ho u, vawinia pumkhawm te leh Zoram mipui zawng zawng hi kan ṭan hual a ngai tak zet a ni. Uaime Mizo hnam vul reng rawh se, ka lawm e. Ni kan program a tawp lampang kan thleng chho zel a, lo dawh hram hram ila mipui tan pawh khan an din ngawr ngawr chu A hahthlak deuh tawh mai thei a, amaherawh chu mahni remchan angin thutna te han pha a, thut dan te pawh kha lo in siam rem mai ni se a tha nge? Pu Lalnunmawi a pautu President MZP chungah kan lawm e. Tanpuina bawm a kha a la lut zel a, Congress thalai Headquarters atangin cheng singkhat a lo lut leh a, zpm Headquarters atangin cheng singthum a lo lut leh bawk a ni. Kut inpeng leh teh ang. Tin, mi thenkhat atanga ngenna a lo luh avangin kan han sawi mai anga lo chhinchhiah mai ni sela a tha nge. Pawisa faia keng remchang lo tan pawh Gpay theih dan lo ngaihtuah teu an ti a, Central yma Treasurer phone number hi kan sawi anga tah hian Gpay theih a ni dawn a ni. Pariat pakua pasarih pali bial paruk pakhat pakua paruk pariat 8974061968 khatah khan a Gpay theih dawn a ni. Le kan program hi kan kal chhunzawm zel anga thusawi pathumna Pu Samuel Zoram Thanpuia, President, MSU an sawm zui nghal e. Bangladesh Zofa unaute thlavang hauh a rawn pungkhawm zawng zawng te Mizo Students Union Junior Headquarters Aizawl hmingin chibai ka buk a chu. Banner kha helaiah hian rawn keng chho teh ule. Vawinia kan sun Pastor Sawmkhup a ruang a nupuiin a kil lai a ni a. A lungchhiat thlakin rilru an a duh khawp mai. MSU chuan thupui kan nei a, ramin ri a nei a, hnamin ri a nei lo kan ti thin. Chumi hmang chuan kawng kan zawh thin a, chumi hmang chuan Zofate Jerusalem hi Mizote ta a ni tih lantir kan tum thin. November ni 16 khan Parva khuaah mnf leh India sorkar inremna lungphun va phumin kan va kal a. Chumi ni chuan ui phum tlang tluan hi pang leh bawm te lalna ram a ni tih kan va sawi tawh a. Vawinia chung bawm hnam te, chung pang hnam ten an ram an rawn haw ni ah hian dan chah an nih hi. India hian enge a ngaihtuah le? Mizo hnam te hi engah nge min ngaih le tih hi zawhna kan zawt a ni. Thinrimin kan in ang kuk kuk a, nimahsela tute emaw ni chuan pung thur thur a. Kan political party te vawinia chuan vote ni lovin Mizo hnam ngaihtuah turin an ngen duh che u. MSU chuan vawiini thlengin tha thlah lovin tun ka thusawi lai thleng hian kan unau raltlan raltlan hi kan ti phal lo. Vawinia raltlan kan ti lo thei si lo, khawvelin a ti miau si. Mizo fate hi kan ram kan luh ni hian refugee kan ni lo, ram a haw kan ni. Kan hnenah kan thleng a ni, kan ram kan thleng a ni tih hi kan sawi duh a ni. Vawinia Mizo mipuite hnena an sawi duh chu tuna kan unau rawn lut te hian lawmthu an sawi theihna zawng chu an hak lai leh an thinlung chauh a ni. A bak neih an nei lo. Engmah neih an nei lo. An neih chhun chu keini hi kan ni. Keini leh zel chuan i hnar lo ang u. An nei chhun min rawn pan a, an hak lai nen an thinlung chauh min pek theih an nei. Ho u, i ngaihsak teh ang u, an tan theih patawp i chhuah teh ang u. Kum thar leh Krismas inkar keinin ruai kan hreh mup mup laiin vawinia kan sun mek hian nili chuang hi a ni. Nili chu a hmei ni. Ama rual hian mi 104 in chuan hi um let an ni. Mahni rama haw em tur pawha han um let ni hi chung service battalion te chu vawinia hian mi zawng zawngin an hmingin i ko lo ang u. Misual rual i ti ang u. Inhuman service petute i ti ang u. Humanitarian aid vawinia khawvelin a buaipui chung pawh hre duh lo, humanitarian service pawh hre thiam lo, sorkar sipai hi sorkar sipai an ni thei lo, gang an ni. Chuvang chuan tun thlengah kan dinhmunah kan dinhmun chhiat em avang hian tuna rawn lut leh tur mek mi 16 te pawh tunah hian um chhuah leh an ni a. Mihring hian mai kan mit kan chhing thei a, kan mihring puite laka pawha mit kan chhin theih si loh chuan Tute nge kan ni ang le? Tichuan hei ka sawi duh a ni. Vawinia kan punkhawmna ah hian, kan rilru natna ah hian Government of India, if you cannot hear Mizoram voice from your heart Delhi, we will come down there. You have to give a safeguard, a safety to our people. I wish to say to our dear Home Minister, Mr. Amit Shahji, we received a bombing ration in 1966 by a jet fighter. We are not Chinkies, we are not Chinese. We are Mizo here, living peacefully under the Indian Union. If you wish, if you treat us like an Indian, treat us like the other states. We are Mizo, living here peacefully in Mizoram. Because of the British colonialism, we, the Chin, Mizo, Kuki, were separated in 3 countries. Help us unite our people, our tribe, our nation. Make our tribe, our nation be Mizo. If not, then you know the consequences. You know our heart. We are not a coward. We will fight till the end. Ramin rianaya, namin rianaylo. Mizo kanni Central YMA vul ro se. Hello, mome fa MSU General Headquarters President Pu Samuel Zarothan Puine Tragin thu le hla thatak kan ngan ngai thale a hun top lampang ka top na ber item kan lo thleng don ta a lom thu soina Pu Fabian Lal Fakuma Treasurer Central YMA lo import sei sela voinia hian kalkho mate le Mizo mi pui voini lai lu tel rem chang lo social media lo ngai thatu le lo clear tu zong zong te po in kan ril ro kan da reng tur chu e rama hian thlamuang takin Mizo mi pui te kan oma kan che vela kan zong na thla gu nau te thlamuang takin an om thei si lova chung mi ta tan chuan ho kan theina zon thewa hian tran ilang u kan ni na song rang rang te political party kan ni na rang rang te ko frana kan ni na rang rang te le sarkar anga kan na thona kan ni na rang rang te NGO anga pol rang rang kan ni na te heng zong zong hi da thain zai khatin ni luang ila heram le nam tan hian tran ilang u tin kan in sop tak zet zet a chu chu social media lama lo thlir tu te point chu tiang chuan ngei to na lo seng zelang u lom tu soina hun mang turin Pu Fabian Dal Fakoma Treasurer Central YMA kan some Pu Chairman lai kan bom ron do wal kha te ma zong chiar zo lo lo om chungin an chiar zo to sa cheng nuai khat sanga za sari som ani ai tam fe na chiar ve kan voin classic ni sen sa nuaya Aizawl tual chara bang nei lo chung nei lo chut na le hen chan nei lo chunga mi pui heti zo zai thawang hau hum hal pun kho ma kan lo kal kho ma wang le helai kan ti rual hian sub headquarters Mamit Champhai Serchi Lunglei tuna an tana thuat sei picture te kan dong vek to a kolosi te pon an tran to chung sai tual te khozol te sub headquarters zong zong helaya thawang hau hun khom kan nei anga pung khom theya rem chang na ro man na min petu lalpa ne na an lo mani voina hian he helaya thawang hau hun khom a lo tin theinan hian thatho tu heng tong rin na tha chok tu te tin heng banner le stage te tukin sing a matlanga weng hui branch YMA ron thok chuak te tin he kan pun khom khovel ram nam zau zo ka hung nei thei tura hma min laksak tu tur media mi lo kal zawng zawng te. Tin, kan sawi loh thei lo, zaithiam mansel tak tak chung ang te a thlawn liau liau min hawitu Sawmte leh Sailoa te, tin Central yma Zaipawl te, tin Zo hnam tana Central yma ina kan thurualpui mzp MSU President te thlamuan thlak tak mai thu min rawn sawisak tu te. Tin helaia pungkhawm hrim hrim hi tuna Bangladesh-a kan unaute an thlabar a, an rilṭam a, an ṭam chhawl a, an nunna an chan avanga in lo kal khawm mai bakah keini a hminga ram hnam tana pen chhuak te tan thlavang in hauh tur zia a lan chian avangin kan thlak a muang em? Vawiinah hian he kan kalkhawm, he punkhawm rah chhuah hma la hmasa tur kan sorkarin harsatna, mi dip dahna an siam lo mai ni loin helaia rawn pungkhawm tam tak te hi sorkar hnuaia thawk, sorkar mi leh sa te an ni a. Min rawn ṭawiawm a, helaiah hian min rawn punkhawm pui a ni tih hi kan pawm dan a ni. Party hran hran anmahni office hawn hun chungte pawh ziak meuh a thulhna te pawh kan lo hmu a, tin kan sawi hmaih hauh loh tur heta helaia kan lo punkhawm tur an hriat avang hian Thlavang hauh punkhawm tur an hriat avang hian Manipur-a Kuki Hlanglunglai an tih te chuan ziakin helai Central yma te hi he punkhawm an support zia leh he punkhawm an rawn ngaihsan zia lehkhain khilaia kan Kuki Yma te, kan Kuki MZP te, kan Kuki MSU te pawh nia, chung kalkhawm chuan min rawn thawn a ni tih te pawh kha kan sawi tel duh a ni. A tawp berah chuan he mi mangang, mi rilṭam, mi ṭamchhawn, mi nunna chang chan te thlavang hauh a, Lo kalkhawm zawng zawng mipuite Lalpan malsawm cheu sela, Mizoram hnam hi Lalpan malsawm rawh se, yma vul zel rawh se ka lawm e. Lawmawm e. Tikhan khawngaihin kan awm dar ta deuh hlek a, helai hian tlemin han kal hnai khawm deuh ila khawngaih takin resolution kan neih te hi kan chhiar anga kan sawi rual anga tin memorandum hemi zawhah hian Governor ah Central yma hruaitu ten theh lut leh tur a ni a, kan zavai aiawhin chu chu kan theh lut dawn a, khawngaih takin kan banner ken ang ang te, kan placard ken ang ang te khatiang kha rawn keng chung siin helai a tual hma deuh hlekah hi han kal khawm ila kan Kalkhawm chhan kan resolution sawi rual turin kan inngen a ni. Tlemin kan awmna te hla deuha han inngai chang lawk ila, han innghak lawk ila, khawngaihin kan hma zawnah khan tarlang theuh ila, a thenin Hindi, a thenin Sap tawng, a thenin Mizo tawng khang kha inpawlh nuai sela. Media lampanga cover tute tan pawh cover te pawh kha awl deuh turah ngai ila a tha nge. Kan chhiar hmasa anga a pumin vawikhat kan chhiar chhuak anga chumi zawhah chuan a sawi awlsam turin a tawi deuh te tein kan kan bung anga kan sawi rual dawn nia. Sahimna zawnga Chittagong Hill Tract, Bangladesh atanga Mizorama kan unau raltlan te hi India sawrkharin mihring dikna zah saka sahimna an hmuh theih nan ruahmanna siam sak turin kan phut tlat a ni. Pahnihna, sahimna zawnga rawn. Tlan te mamawh ngaihtuah sak turin India sorkar kan phut tlat a ni. A hmasa zawk atang hian kan sawi rual dawn nia khawngaihin aw. Ka sawi hmasa anga ka sawi zawhah kan sawi rual zel dawn nia. Sahimna zawnga Chittagong Hill Tract Bangladesh atanga Bangladesh atanga Mizorama kan unau raltlan te hi Mizorama kan unau raltlan te hi India sorkharin mihring dikna zah saka Sahimna an hmuh theih nan Ruahmanna siam sak turin Kan phut tlat a ni. Pahnihna, Sahimna zawnga rawn tlan te Mamawh ngaihtuah sak turin India sorkar kan phut tlat a ni. India sorkar kan phut tlat a ni. A lawmawm e, kan zavaiin kut in beng teh ang kan resolution tih ngheh nan. A lawmawm e tikhan memorandum kan neih te sap tawnga zia a ni a, chu chu India sorkar hnena theh luh tur a ni a, Governor in India sorkar aia lo dawn lo dawng turin kan beisei a, chu chu ti hian Mizo mipuite aiawhin Central yma hruaituten kan theh lut ve leh dawn a ni. In zavaia chungah lawmthu kan sawi.